le ngai thla tu te chi bai le ve ku le tun chuma chuan the great little queen ti thon thu ngai num em mai kalo chiar do na ni man lai hian lalram ro pui tak mai kaspia anti chu a oma van duai thlak takin churam ro rel tu lal chung kwa te chunga chuan chiat na alo thleng ta mol mol maya lal le lal nu te chuan an fanu no pangte kum som mi lek chu an thi san ta hlau maya an fanu ming chu Sophia e ani a no pangte ni ma se lal thu thleng lua thei om chun ani ta tlat maya ni chutiang chu an din mun ani ta ka wangin an rampum pui chu angui ruai maya an ma bak chu a eng lo hle ani ti an prime minister sual tak mai Zafara chuan a hri chiang hle a lal ina na thok mi then khatte chu thurwal puin ruam man na thalo tak asiam ta a Zafara chuan a thurwal puite ne na chuan he me cheno pangte takte hi lal thu thleng chu lua tir photila he lal ram mi puite hian an lal ni tura atlak lo sia chu an shemai dona chuti huna chuan kaspia ram ta na hajawrel tu thatak kan ngai tu anga ya ni ti in anjil ru kaminanga keima hian thunei na chu kachang to mai do na ni ati a indi thei takin anui ta huwa mai ani chutianga ruam manna an siam ang chuan thlabial zan alo thlen chuan lal fanu no pangte mai Sophia ichu an lal tharatan an puanga lal thu thlenga chuan an thu tir ta ani an lal tharlum nan mi puite chuan totoro te an hama jimoi tin reng nen an lal thar chu an lo loma an jibung bung maya ama an lom na thom ring tak chuan Sophia ichu ati chi ain a hlau hle a chu ba ka anu le pa te thina awanga jilru na taka a lai ani bok nen a anuam lovin amang ang hle ani Zafara chuan lal fanu lala an puan tak chu alo en thli thla irenga Sophia imela hlauna le zamna chu alo mukar maya chu chuan atilom hle a Zafara chuan Sophia ne na chuan kalal nu za na chibai kabu ka che ka thi thleng po in itan rin takin ka thokang ti ka intia me a han ti a Sophia chuan tuna hian ka pindana ka kal thei to angem thil dik lote ani lem lo chuan ti in alo changa Zafara chuan te reng mai kalal nu ithu ang ze lin le nula kanlal nu hi apindan tura wa shwaila thil engkim amamu apiang chu pezel angche atia ti chuan Sophia en kultu nula chuan Sophia ichu apindana ashwai ta a lalapuan ni to ma se no pangte chau alani awangin Sophia ichu en kol alangai hle ani chutiang chuan Zafara ruam manna angin thil chu akal tluang hle a alo be se ange in Sophia ichu naupang mai alani awangin anlal ram angel bolna chuan a injol mi alawa apindana chuan a hun zong zong deu tho chu a mangrala ama enkol tu nen chuan anin fiam dun china pon lam boruak chu a she phave mi alawani chutiang ani lai chuan Zafara chuan adu danin ram chu alo kai shwai thunga mi puiten anlal nu chu an huata an pai thlak theinan lal nu Sophia I thupe kangin mi puite har sat na siam theitur thupe khau tak tak asiam ta fau mayani Zafara chuan a thui shwai te ne na chuan mi puite ne na chia an choi thin aya ale thumatam choi tir ula chu lal nu thupe ka ni ti in puang zel don nia lal nu thupek zom lo chuan shemna na satak an tuarang ti in apuan tir ta a ti chuan Zafara na asoi ang chuan an ti ta a Kaspia ram chu lungai na le mang an na in atuam chana Zafara ro rel na nuaya chuan mi puite chuan an tuar na se ema thil ti swal ho thamte apo na sataka shem an ni ta zel maya an du dan le ngai dan sei tur po in zalen na an nei to lawani chung thil chalo tak tak te chu lal nu thupek anga soilan ani ze lawangin mi puite chuan an lal nu chu an hua in
achunga chuan an lung oi lo hle a ma se ani na taka chuan lalnu Sophia chuan Zafar thil ti chu a hriat puimia lo zawk ani lal in pon lama ami te chuan she om na sa tak an tuar mek ani ti chu lalnu Sophia chuan a himi alawa ma se ni kha chu thil engemaw a thleng ta a zo te a na lama atum reng wang ni lovin Sophia chu jorel na pindan chunga chuan atlan luta mi pakhat akuta thir khai tiat pun chunga Zafar ma a alo thing chilai chu awa muta a Sophia chuan maka atili a engthil nge thlenga a hanti a Zafar chuan lalnu za hetiang thil thalawa hi chuan Israel ru lo ti shom du chu he pa hi chaltlai takina chunga ichung chang thu thalo tak taka chuin iza na angai ne pani chu wangin kan manta ani hi ma se Israel ru lo ti boy du chu keiman kalo ching fel vek mayang ti in lalnu hne na chuan a soita a lalnu Sophia chuan engti chin felin mo alo ti fata Zafar chuan ani hi khailum turin achung thu kan rel tu ani atita a lalnu chuan kashi thiame ati a alal thutlenga chuan a thu a an mi man chu a beta a hne na chuan iming min shilta che kapu ati a an mi man chuan Philipa kani e ti in lalnu chu alo changa lalnu chuan Philip kachung chang thu thalo taka soi tur hian ichunga engthil thalo nge kati reng renga a hanti a Philipa chuan iro rel na hnuaya hian mi puite hi kan hlim lawani ti ishelavem ni kanupui fanau te tan e tur kham khop ka pek thei lawa wangin tuna hian ril chamin an me kani ka tho chu apiang te chia atan ila zozel si a engtin nge e tur kan nei ve ta kang ti in Sophia hne na chuan asoita a asoizel hlawin Zafar chuan Philipa chu alo khap thuaya atok engma soi to su I hun a thlen ma in ka ti hlum mai tur che ania alo ti tun tu na Sophia chuan Zafar du tok ro ati a Philipa hne na chuan Philip ikal thei to e izalen tu ania ati a Zafar hne na chuan Zafar a hne na hian e tur tam tak an chung kwa in jei tak an rin thei tur pe ang che ati ta a Zafar chuan ma se lalnu ati lai tak chuan lalnu chuan min hial su ka soi ang chuan ti la ka du ani ati a Zafar chuan she se thian ole kalalnu ti in Sophia chu a changa ti chuan Philipa chu an chu ata a achunga thil thleng chu Philipa chuan maka ati hle a Zafar ve thumi ro chu a thinrim em a Philipan ro rel na pindan a chua san lai chu a thlera a thinrim chu a in seru na sa hle ani Philipa le midang te an chua nu chuan Sophia chuan Zafar hne na chuan engchia chungchang nge ni in soi kha ti in azota a Zafar chuan engma ani hleinem lalnu za chia choite chu mi puiten anti tur ve reng ani alum ati a Sophia chuan alu abu ngawa jorel na pindan chu a chua santa ani Sophia I a chua nu chuan Zafar chu a in shau saku kuk maya he thil hi chu atopta thil engemaw ka ti le thuai angai ani ati a chumitlaya lala chuan tu ma po shil shelovin asakornen Kaspia lel ram chu an chua santa a chumila chuan Sophia I chuan Philipan harsat na ato dan le akuta thir khai tiat an hlin chan ringot chu angai to a alungai em mayani ama enkol tu nula chuan engthil nge ingai tu kalal nu imang an pel hle mai ti in Sophia chu azota Sophia chuan thil thleng zung chu ama enkol tu nula hne na chuan asoita a Sophia chuan asoi chunjom zela lalnu kani ang hian thil ngai tu ha vak tur kani em ka shilawani atili a nula chuan lalnu za lalnui inin anga iti tura piang chu hlim takin ti zela
vo ina po khan thil thatak iti ani ma se kha kha chu abul chan na ang chawalani ti in Sophia chu ashilta a Sophia chuan enge ni isoi omsia chu alo ti fata nula chu a han thu huaya Sophia ne na chuan anu le pa te an boral nu a an jama thil thleng zung zung te chu ashilta vek maya athu sia chuan lalnu te takte chu achong na sa hle a amitui atlatangia ngiai mayani nula chuan asoi chun zom le a ikum angrual le ka hi chuan imo phurna hlen hi a har sa in a hau taklutuk ma ani ti ka sia a ma se nangma chau hian helal ram hi i chan chuak the ani ti in ashita a atuk zinga chuan Sophia ile ama enkol tu nula chu minaran angin anin cheidang lama lal in atang chuan ankal chuaka bazar na hmuna ankal ta a chulai hmuna chuan sipai pakhat hian papakhat ne na chuan chia alo ching meka aphut angzat apelawani chuan voisom nga ahlap tur thu chilin alo vovela chu pakhongai thlak tak chuan sipai ne na chuan ma se kapu poisa ka nei lo tak tak ani ka thlai a cheveka seng tur engma ka nei chi lawa min she thiam thra mai ro pek tur che ka nei ngang lawani ti in akhongai na alo ngen meka sipai chuan chu tiang thil chu enga tan ma ka ti lo alo ti maka athil mu chuan Sophia chu atilungai hle a sipai ne na chuan du tok lok te khatiang khan isem ngot theilawang lalnu ne na ikal jok tur ani asin ati a lalnu Sophia chu a in thup tla tawangin sipai chuan tunge ani ashemia lawa lalnu ne na chuan kalbo mai te meichino pangte takte ani lo chuan kati ma in kasainon to don mi alawania alo ti khur khura Sophia chuan eng iti ma in mo alo ti fata a mai khu na chu a hlip ta a sipai chuan a hlauta em ema kalalnu ati zuai rai maya lalnu Sophia chuan sipai ne na chuan nang hian kamhinga mi te ne na chia i khon ba ka kami te hi anthil ti swal ni lawa po diklo takin anchunga hian shemna ile ko vel ani mo veng tu te u vuak na tiang min han pe te u ati a ti chuan veng tu in atiang pek chu lalnu chuan sipai in vuak alo tum mek papakhat ne na khan atiang ken chu ape a ne na chuan ichunga ti atum ang chia khan achunga hian ti thung ro le atita a chupa chuan ma se lalnu za a han ti chuan lalnu chuan tivat mai ro alo ti le a chupa chuan lalnu ne na chuan nilo hengmi te anga khongai na ta cham hi kan ni ve hleinem minaram ve mai kan ni a thlamuang takle molmang taka nun man hi kan du ber ani a hetiang nun ro na thil hi kan ti ve ngai lawani ti in asoita a athu soi chuan lalnu Sophia ijil ru chu a hne hle a sipai swal tak ne na chuan athu soi kha ilo sia em inin anglo hle ani kha tu na chuan izak to viau lo mo tun maya khan ani hi ilo vo vel ani khatiro ma se han ente ani hi chuan ti na che adu mi alawani hi atita a sipai chuan poi ka tilutuk kalalnu min ngai dam ro ti in lalnu ne na chuan ngai dam atir ta a ti chuan lalnu chuan mi te ne na chuan chia choi chung changa dan thar an siam hi manzui zel ani to don lo ti kapuange tu na tang chuan anei zole pe theite ne na chau chia lak ani to pokang miri theite chu chia zung zunga oltir ani to don ani ti in apuang ta a mi pui chinga mi nu pakhat chuan ani chuan chia ale thum lai lo choi thin ke ni hi engdin nge kan omzel ta kang engma nei kan nei to si lawa alo ti a lalnu chu a han tho huaya mi te ne na chuan jam injel bol na thil zong zong hi adik lo vel vek ani hi ma se kasiam thale vek don ani dikna injo kan jel to ang ati a Philip ne na chuan Philip tu na le
helai hmuna nge hian thuron min petule finance minister tan karwa chi ani nangman hi idu lote ani ngot lo chuan in na chu i chhun zom ngal don nia atita a Philip chuan choi moi na ro pui takani chu kalal nu ti in lal nu chu alo changa ti chuan Sophia ile Philip ate chu lal ina an kirta a lal in an thlen chuan Sophia chuan sum en kol tu akova Zafar ali athurwal puiten mi puite hne na chia tam tak an lak sak dan le poisa thling khom za chu hriat adu ani poisa kol tu in an sum din hmun te an chiar chhuwa chuan an chia la khom te chu ram chung suma alut mia lo ti an hre chuak ta a minister hawin an chebrel vek ni in alang ani chu thil chuan Sophia i chu ati thinjim hle a Philip a hne na chuan Philip heng thil ti tu minister te hi tunge an ni zong chuak la kan hne na run shwa yang che atita a jeilo te chungin Philip a chuan thil dik lo ti tu te chu a hre chuak thei nga la sipai jinga a thian then khaten an thil hria zung zung chu an lo shil vek mai ani minister rin om lo an man ho te chu kholai lun lai taka an kauta a wantlang ma a chuan an thil ti ten om tak chu an puang ta a an ti mual phawa an ram chunga tang chuan an hnot chuak ta bokani chumi nu chuan Sophia i chuan Zafara kha zong muturin asipai te chu atir chuaka ma se Zafara chu khoya ma mu tur a om lawani ti chuan lalnu chuan Zafara azon na chu atop santa a diklo taka shem na twar tu tan ina tang mek te chu lalnu chuan a chwa tira a hriat lawa thil chalo an lo ti zong zong te chu a chui chuak zela ni rei lo te chungin an jam injel bol na diklo chu a siam thata vek mai ani a thil ti chuan aram mi puite atilom em ema an lalnu chu the great little queen ti in an soi nge nge ani ma se chutianga an jam an tin tharle mek lai chuan buaina dang alo thleng le ta a an jam then lal ram lian em mai an mani aya alet ni la ya lian chok te chuan be tumin an ron pan tam mup mup maya churam lal thachang dol tu chu Zafarang e kha ani a atum anga thila akal tak lawa wang khan a thinrim ema an thin ram lal ne na akala Kaspia ram chu be turin a thlem ta ani Zafara chuan chulal ne na chuan Sophia i no pangte ani lai chu an chaklo lai tu le ne an ol samber hun tur ani ti shilin a minta a Kaspia ram be tur chuan an lo chuak ta ani chumi thu chuan Philippa beng alo thleng ta a lalnu Sophia ne na akal vata Philippa chuan Sophia ne na chuan lalnu ze tuna hian Sophia ram ten min be tu min ron pan me kani an shwai tu chu Zafara kha ani nge nge asin ti in ashita a Sophia chuan chu wang chu ani don chu abo wang wang ni hetiang thil ti tur hian alo in bua sai ru reng ani chu ati a Philippa chuan ni e chu ba ka an jinga chuan an sualna awanga I no chua tak minister te po kha an tel ve pokani ti in lalnu chu a shil le ta a Sophia I chu a han ngoi wang wanga ani mo Philip ani chuan enge kan ti ta kang a han ti a Philippa chuan lungai chu kalal nu ka kuta da top mai ro ti in lalnu chu a changa ti chuan Philippa chuan anjam chunga mi pui zong zong te chu kholaya mun zaw lai taka chuan a ko khoma an hne na chuan thu a soita a kanjam be tur hian kanjam chen Sophia ramlal le asipai ten tuna hian min ron pan me kani kan mel ma te chu keima ni let ni atam an ni a ma se chuti chung po chuan kan hne thei thawani atita a papa kha chuan chutiang zo zai chu engtin nge kan hne theyang alo ti thuaya Philippa chuan kan zawa hian kan tang rual do na lum kan jam tan le lalnu tan hian in do in ngam do nem ati a chutiang chuan mi puite chu a fui phur chan ta a mi puite chu
kan ram tan le kan lal nu tan ti in an lo aw rual dual dual maya Philip chuan alal thu thlenga a thut zel the nan kan lal nu tan hian in bezel ngam do nem a han tili a mi pui chinga pakhat chuan lal nu chuan kan tan a thei to pin a beya keini pu in kan thok to thleng pu in kan lal nu tan hian kan bezel do na ni ati a mi pui te chuan kan bezelang ti in an lo aw rual chup chup mai boka in dauna atel tur chuan a meya pa in an in peta vek mai ani Sophia sipaiten Caspia ram chung an lo thlen chuan Sophia ilal ram mi pui te chu mun tina changin feinen an lo chuak ngwa ngwa maya mi pui zong zong in meichia te po tel vekin in dau chu ma chon turin huai sen takin an lo kal chuaka an mel ma sipaite lampan chuan an tlan dum dum maya soidan tur an in shilo kangin an au pa zel boka kan lo me Zafar Sopian lal kan man theina na min puya wang hian an ti a an au rual dual dual maya chu thu chu asia chuan Sophia lal chu a thinjim hle a Zafar chu a ena enge thil zia hi ati khur khura chuti lai chuan Caspia ram sipaite chu sakor le sai chunga te chuangin an mi te ma a chuan an lo tlana an mel ma te beitur chuan chak takin an tlan fuwa fuwa maya chu chuan an mel ma te chu ati jam chan hle maya ni Sophia lal chuan Zafar ne na chuan Zafar min bumani ti in thinjim takin asoya Zafar chuan nilo lalber ati lai tak chuan Sophia lal chuan ithil ti man hi I munge turani Zafar ati a asipaite ne na chuan anjam lama kir vek turin thu apeta a Zafar chau chu an kalsanta ani chuta se chuan Zafar chu amang angta em maya Caspia lamin an mia an pum to silo Sophia ramin phatsan tuwa ngain an hosan ta dai boxi a hlau em a in hum himna zongin atlan chetaruai maya ma se jailote atlan man tia chuan ahma taka chuan lalnu Sophia chu asakor chunga chuangin aloading ran maya Sophia chuan Zafar ne na chuan itlan chakle mai mo Zafar atia Zafar chuan min ngai dam sham ro kalalnu poi ka tilutu ati chul maya lalnu Sophia ma chuan chingchi in angai dam na adil tamol mol maya ni anule patin an thi san nu a avoi khatna atan Sophia chu thunei takin achong chuak ta a mi zong zong te hian ngai dam an phu vek kher lawa chen khathi chuan shem hi an phu ngoi ngoi zo kani ati a veng tu te hne na chuan Zafar chu mana tan in thim taka khung turin thu apeta ani ti chuan athil ti awang chuan mi pui te chuan an lal nu te takte chu an chuang em a aro rial na hnuaya chuan an ram chuan ma asonin achang duang em a ram ral muang le ram nuam tak alo ni ta zel ani